Kathama soi ziak tu Sophia pa changte ton riat ziak tu ruat sang changte Kathama soi aveng le akho ming hi chu phua chop tamai la midang tam tak pon an hreto thawanga ma se thamla tan chuan kaphal lo e maya ka hriat dan dan in ka lo ziak ve mop mop mai don ani chiaranom zok nan keima to nangin ka lo ziak mai nge kum sang ni pako kumani a kan khuwa tang hian matlui hi a hlate chiam lo matluya ka thil ton chu ka lo ziak don ani kum sang ni pako kum khan matluya chuan nul huan te kan siamin ma kan na sa em mai ani kan nul mun siama chuan an tram bin mai an a thle maya tomato te phei chu ara te po alian thain an duam hlom tak zet zetani ka thai chin te an thaboka nuam ka ti in ka phur em mai tham te sa in karia chil kar tuan thin a chang phei chuan sunday han tuan chang te po ka nei le zeu zeu thin bok luikal hi anom ve reng bok nen ka thama te chuan thingpui te inin an chol hadam ve thina a re lo hle hi ani ber mai chutia hun engemaw chen kanul ka en kola hun te ka man chho ve bor bor lai chuan tum khat chu sunday ka cham le a sunday tlai lam ani to a u nau mel hai anti borvel hun hi ani to me kanul thlang ka tham thlang lok suara chuan ari chel chul mai e khai tunang huna te tunge muni chu le khulai suara chengkol chhit chu le ka tiri ru dewa ke apo chuan ngai tu chun zom to lem lo chuan khuat lai to bok nen thlama chuan kalu sandona zanria te kai santani chutia zanria te kai zo chuan thingpui te tilumin ka in le te te a engemoti ti ka boi chho de mol mol nu chuan sana kan ena dar kole chan ve halo reng to bok nen kapuan thua te kai pharin mutur chuan ka in tin tu ta ka thlam bang ong atang chuan ka thlam thlanga suara chuan mai cher chia te te ka zumua chutia ka en reng lai chuan ka thlam lampan chuan mai cher chu run eng chholo lo tamaya kela pek chuan ka thlam arun chol do ni mo ka tiri ruwa ka thingpui tapaka hun dai to lam chu chuan sole tomin meite chu kan chem thale a thingpui sa thatak ne na lo welcome khaka duani ka thingpui te so bor bor nuwa chuan ka han hoi chuak le a ka thlam bula run thleng chho chu ani ruai mai thlam ko da run thlen chuan thlam run lu tamai lo chuan thlam ko ta chuan chemap lo hian mei cher eng lo keng chung chuan min hnung chon zong in mel mu thei si lo hian ading tareng maya kela chuan thlam bang ping ong kar atang chuan mupa chuan ka thlir reng bok chutia ka thlir reng lai chuan arun in her tuala a mel ka muzet chu ka phuzok mai thani kal ta vela ka poi thingzai chhor motorina chil hlum ngei mai kha ani tlat mai le ka mu tum lo ka mu ta thut chu launa chuan ka teri la minun tham ha sung sunga ka bi da thlam bang ong chu arun bel ta chhur mai ka mul thia ding sung hian ka hria chutia makte ema ka en reng lai chuan a mei cher al lu aken chu choble chilin a chem hlum thut mai ani chu ka mutna tang chuan ka tho ngal ka chempui banga ka thia chu ka chu ve ngal taplama tlan phei ngalin ka meila chu alo thideu thiap to a thingpui ka lum zo khan ka thel mit ngal ti ka hre chuak le a mei chu chem le ngalin al kai ma deuh chuan thlam hnuaiah chuan thawma nei le ta hantar but buna an per deuh chot chot ang mai hian an per tak tak mai chu arab thlak ngei mai ka mei cher chu chial ka in tapa chuan ka chempui nen ka thuran mai mei al kai ve le chuan thlam hnuai thawm chu are mak reipor yellow ka thlam bok chu an tlan hual le tak tak mai chu ka hlo dan chu lau tak kani tlan ri chu topin ka thamaron soi le ta ka in ngai tu har zok mai pathian ring tu kania ram huai ti vel hi christian te tan chuan kan hlau tur ani lo ka hlo na kha thin rim na in run thlak ani ber mai ka thin rim lu tuk chu ring takin ka thlam ka saklai hian voi khat te po min puyam moni le
i du tok tok ai run soi vei chu le ka te vin ta thak mai chuta ka thlama soi cha top maka thlambanga tanga ka han bi le chu bin lo bi le zo ka ni chu ma se ka thin rim lak lo tlat ka si de chu ka da roka ka puta ka chempui chu nget taka humin ani ni mayang o ti in thampo na chuan ka tlan chok ve nga la kan chun kwal pupa ma se engma ka mule si lo ka thlang lama chuan thil phei thuak hi ka hmuwa ka si de nen chempui nen ka tlan ta ngal ma se amak lutuk kong koya phezau pak ka mu man me ulo ni e ka beng lam hi hriat na chak lem lova ma se atlan thla chu aring khop mai koili vel chu kan thla a ma se ka mu tak si lawa chuan ka thlam lam pan chuan ka chhole ta ni ka ngai that to lo ema wangin ho turin ka in siama khowa rualin ka ho ta wang mai in ka thlen hnu chuan ka ngai tu tamai maya engtin nge kalo ngam le ka ti thin ma se ka thin rim lai kha ani ve tlata kha hun lai khan ama khalo mat se chuan kan in mu che hle ve thungang ton thriat ziak tu ruat sang changte he ka thu soi tur hi atak taka thil theng ani a soenom zok nan keima to nangin karon ziak ange aveng le kho ming hi thup mai ni se rem chan zok na wangin minglem kalu mang bokang kumsa ka jakwa somsari pani bu seng lai ni a pulala le afanu pani minglem zamte le mambui te hruain mu seng turin raman riaka an ho ma zana chuan pulala chuan afanu no pang zok zamte nen chuan chak ai chidin au pa zok mambui chu thla ma lom tira mambui chuan hetiang hin soya kapa ten kal liam ta a hemi zan hian thlaeng hle mai thlamlam thla ka thuwa ka zai deuh mai maya ra le lama chuan chingpirinu chu athizun kuk mai boka ram sang sanga bu kan seng thina lo ena ka en lem lo chutia ka zaira darat lai chuan kan wawa tang hian hom hi aron ri phaisel selmaya ka han ngai thachianga thlamaron thlen ma deuh chuan arele ta dai mai kei chuan enga ma ka ngai lem lo chutiang thom chu voi ni voi thum lai ka hria a ma se ka lau lem lo are wang nuwa chuan thom chu aron om le a ma se tun tum chu kan thlam nuaya ani tlat mai thlam nuai thomom ta chu ka ngai thata lo le maya kan thlam rap chunga mau ro om chu kan vo phel phok phoka ko mei chemalo rem deuh to bok nen mailing tlem te chumawa chuan ka chuk tuale te a ti chuan chemal ngei tumin tran kalata thlam hnuaya chuan thoma om vereng bok nen hun arei du khop mai vanei thla takin aron al chuak ta a mei cher nen chuan thlam le avel zong le thlam hnui te chu voi ni voi thum vel ka en chuak veka engma hmu tur a om bok si lo ka ngai chu a thalo le thlam chunga chuan tuilo tak le beidong tak chuan kaluta mai ka tual le ta hlua ka pa le ka nau zamte chu anron ho har ka ti khop mai ngai that lo to sa nen hun chu akal mo ngoi ani reitok fang ka thut nuwa chuan kan lo mong lama tang chuan ka pa ngei chuan mamte kan lo ho to e aron ti ta thlaman ron thlenga an chak ai man te ka han en chuan alo tam khop mai zanria te chu kan ei mol mola zanria kan ei khama chuan kan han thu chola ka pabula chuan an chak ai chit hlana ka thil ton chu ka hril ta veka ka pa chu angoi deuh wang chuta engma ani lawang sachia mai ni don chu min ti san tamaya kaila chuan ka pa in chutia soita ka chuan hlona po nei talem lowin munna kan siam soka kan muta kan muthil ma chuan kan lo lulama tangin mi papui tling hantar but bun chaklo tukaron tlan thom kan hria ma se kan thlamaron thlen ma chuan arele mak boxi chutiang chuan tumthum lai aron oma keini meichia mai chuan kan hlau ve deuh bok nen kapa chu eng thom nge ni ngai kan han ti a chuta kapa chuan sakalani chu lo tur engma om lo thlamo tak khan mu ro u atia ti chuan kan muta ni
kan mut nu chuan thawm pawh chu om le tu chuang si lo amak thin kan ti khop mai atuk khwa lo war chuan kan hota a motor kong kan thlen chuan cement phur truck hi a accident lo ni a handyman chu a hmuna ka pawh chhon lovin alo boral ngal hi alo ni tun hnuwa ka ngai tua le hian handyman thla khan min lo tlo ni mo ti in ka ngai tua fo thin kapa khami huai sen takani a thilpa ngai lo ni ti po a hrerenga ma se ke ni afanu te pani kha min tong tha mona ni ti ka hre thiam le ta zelani ole tu tuma tan chuan kan lo du tok le ri photanga I thil ton ngai nom tak tak te I chung te inu le pa I thian te le I pi le pu thil ton ngai nom tak tak tham lal ta na uyom tak tak te kha he number kan ta lana hian ron thon ve ro le